October ni somni pahni kumsang ni pakhat zing lama police chuan East Hampton venga in pakhat atangin call andong hlulmaya chulai veng call ron kalna vengla chu soingai lovin mi hosa hobi komna in pakhat po $1 million chuang man vek omna ni in ami chengte po chu anin she po ton thabok nen engkim mai chu thop theilavin anin shia sak ton thum vek maya chuta shelo anga langho po chuan arukin an then khoweng te chung ko chanchin tile an na tho te chu anin she rukar vek thau ti na ni chu te chuan police chu koran kalna in lama chuan an kal tawata ma se chulai veng mi hausa le thil ti thei tak tak te chena engkim mai moi le do tu sam thlar ni oma chuan a hmun ne na in hmelo tak thilthleng chu wa mo in chuta chuan tet amon kumsom nga pahni mi Wall Street financier chu thi in an vok mutatlat maya helai Wall Street hi khovel mun sang sang abikin USA sumle pai chet vel na mun pui kan ti ang kha ni a Wall Street guy tia mi in an soi chuan sumle pai khoi chet kwal vel lama mi thiam ti na ani deu ber amei ro chu tet amon hi mani khumlai zola pa ngai taka thi emo lungphu chola thimai emo ani tlatlo ama in chunge ya chuan sei saklum ania chutakara ama thatu tila chuan thingei se anti zia chu an sei sakta na tang chuan asia te mi maya chuta detective experience nga ve to tak hetiang crime scene a voitam tak lo kala sul nu lo nei to thin te ngei po chuan tet amona an sei sakdan an han mo chuan rapthlak an ti venga nganiang an ding ve chathlum maya alandana ringot po chuan mi in roka tlere ule thil hlu ruk tumna kal swale mamai mai chu ani holo ama mi mal taka hwa a tha tumna ngei ni ti chu hairol ani lo ani tet amon hi Wall Street guy dik tak kan ti ang chi khani in kumsang khazakwa somria chawel corporate liantian baseball ka tangvel leka company pumpui an lei pop popa an shalle pop pop hun lai vel khan aron chewe tana RJR Nabisco deal anti mai lazet Barbarians at the Gate movie hial an siam pha na kha in shemai thei kha dila po khan te thi telve in Goldberg Previous Robert Farm tenena an tho hoba ka finance le sum don lama mithiam ne thaber bretenen an tho khowa ani ne taka chuan te thi ana athiam ba ka athil tia chuan engine tok ema athluak la atha thokhat bok nen heiwang takhian somle pai po alalut nimin $1 million atanga $10 million chutiang chuan pung chhozelin sum chu a hai lut them hemmaya chunga a tho chwa sum tam tak chuan Manhattan le Hamilton sa in thatak aleba ka museum a thokte ongoi ngui tham khopa arts la khomin ani re ruya chu mai ni lo mitam jok te poina an nei zo lo tur khopanal le man to kar anein a khalbuka ma se te chuan sumle pai nia hausak ringo chu adu to khaulo mi za kai ni adu ema finance lama mi thiam ni a tho pui thin ti hauza le nga event chau chu ala du tok lova newyork khopuya mi cheng te ngai sa ne za ne chu adu ber ani ti chuan chu khopuya milang sar te na in nim na ya newyork khopui in jail bol na langpha ho mel shet le anza ni nge chu atum tla china heiwang takhian artslama chuan a huang zozelin Lincoln Center a za sa chuan chairman ani chawa anin da taka chuan chutiang dit mun han chel thei chu New York City pumpui anga po na zaumber pol ani ome te chuan chutiang alo ni ta ka chuan te ta chu finance guy tia shiatlar sumle pai khoi chet vel thiam takha niringo tolovin gallery openings lama le charity galas lian thampui puya chuan langkur ta chutin chon hunakal $1 million tak lemziak thiam nar tak te politician le celebrity sang dunian in hmesha chawzelin anjinga chuan atlathlum ta bia maya mitam takina andu thu sam angdit mun chu atakin ani chuan atong ani bere te chuan kumsang khazakwa somriat paruka khan me che pakhat generosanen in nein ani hi me che mel chale na zet mai ani a mel charingot milavin ami zia chu adomin abula anumba ka azei thlar maya e hian mitam tak mit ala in ngainat po a hlo pha veu thin ani ma se generosainon hi hlim om le nuam
luangpur ero ani bi khau lo naupang te ni line anu hian aboral san to a heiwang hian nu le pa kara hlim taka seilia ni lovin mi tam tak hetianga nu le pa kar chung ko pa nga ya seilian lo ho hi chuan ril runghet in nga ngamna ngai ngam taka minom tir theitu hi mi pa ngai te ain kan ma mo bi klat thin ani kong engkima in ben sin security hi kan ngai pui mo ma sa thin tlang puya chutiang chu general sai po chu ni ve thovin titaniana anhan in tona anhan in kopta ka chuan hunri taka ariru ina alo zon chin in nga ngam na tlak din mun hit le chung ko pa ngai ani be theidon ta ni in shain ahlim e ma alo be se ange chuan thil po chu athleng chhowe molmol ani ber ye chuan chutia titaniana ani ne hnuah chuan annu pa hian event sang ate inzui chinin magazine lamala an innuam le moi tak tak tinian an lang fo chena party lian le ro pui tak tak atilin an ma ni ngei po chuan party ro pui zete an hwai hot ve fo boka an landan me a chuan mi zong song ole an thik tham khop non nei ni in a hun lai phe chuan mi en ton ber pol an hiala amai ro chu an pahni kara chuan fa an nei lo thong ye chuan kumsang kha zakwa samkwa pahni alawin her chaw chuan annu pa tifam kim turin Ukraine lama an thlok thlatawang panga chuta chuan phir o na mi pano pang Greg le me chano pang Alexa te chu fa tan an lata a hetia fa an hanlak nu phei he chuan voi khat pian ve mana wane na song song hi an nei ta biak emo ti mai turin pa ber e zona konga a hlotling ema tin nu berla a mel tha in a facebook si fa phir dom tak tak pahni an nei ba ka an chena in la fairy tale mi ni om khopa moi le ro pui ani boka ma se fairy tale hi chu atak tak a om lavin thilthleng ngai lo ani meu si chutiang deuh cha chuan an din mun o om takte mun changkang le lar tak taka miro pui ber te na anin kom ho thin te designer thomthoman to ber anin bel thin te le an chung ko thalak hlim mel taka motor om reng te chung song phêna chuan hlimlo na ruk chu an lo nei ro ve rang thosi annu pakar chu thalo chhauta viawin engi mohleka anin muthiam lo to fo maya theitop choin annu pakar chu siam that hantum ve ngel bok ma se in millo na an lo nga tolu tuka an siam tha zongang to si lo ni tin mai chuan in hau thinin anin ngai tha don chhauta hi ani rangot mai chutiang renga om dun ta chu kumsang ni pakhat alo thlen meu chuan in chen mai chu an tum taringota ngoi renga thate te ya in chen ero chu an tum lo ani deu berang chu thei patopin in ti chiat an tum taran maya chungjinga chuan tunge kan dinner set man to takte hi changzo kang ti vel mai chu anin chu ani tlat lo ve boka dollar million tam tak mai ba ka an fa te pahni in chu ani boka ni tin mai chuan anin do hi ani ta shimai engpo se an film khura an lo in biak na reng la loyar kal tlanga ti angai ta a chutiang chuan dam chunga kopui ni tora lawin thlang don to te nge chuan ni tinin an chan tha thei zong tor ngei to in ti chhia ton chu an tum ta zak mai ni ti ta chu sum dong mi financier ani angin anin chena tur chungchang po chu sum do na adil thin dan ang bokin a boy puya asumin atlin bok ngen lawyer thaber a roi le mak mai asum le pai athil ne sang hlut zong de chu un takin lawyer kaltlang chuan a boy pui fel thlap maya in sum do na lama la mi lo tling thang tak ni in lo cham po hi adu ngai lo ba ka a lo cham ngai lo reng boka chutiang ani awan chuan tuna anu pui ne na anin chen tur chungchanga po hian a kon fi in te na a chan lo hi a in jing lo top mai ni heti mek lai hian general saitan ero chuan sum don a in bein ang mai ani ve hawlo seito angin alo seilena ril ru ngit lo lau thong ma chi le security ngai pui mo chi ani a tin tuna adin mun ang thleng thei tur hian na satakin alo beya ado tu sam din huna dingin mi hau sanu mi tam tak o ngoi le chung kong yang ngit le zom padom tak te nu ni bokin tlak cham le o ngoi nei mi alawin alo thin kha ni a chung zong chu hetia apasal ne na an han in chen tak don sia chuan chan vek theidin huna ading tlat mai se
chutiang ni awan chuan theito phan chwa ve bok ma se aril ru lam chu a ngong lo theilawa ril ru fim puthar ati in thil tak le lem thler shan har ati chhauta vya mai ani chuti lai mekin te ta chuan a chevel zong zong chu a in thlenga an fa de chu ala katanga khwa a alak bo thena na a che chelai man fotumin a chang reng ni ti hian a se chena a in chunga chuan ama in thlaknan camera kamruk omni ti a sia in a phone call de chu ngei thlak ruk ni te hian a hretlat chena chu mai ni lovin a kalvel na reng renga te chuan ama zuya in thareng tu tur a pasal chuan a roi ni in a hretlat buka chu chuan anun phung chu ati boi chuan a sem em tamai ani henga thil soi ho hi a ngei bil mai mai nge thil tak tak ti ero chu hriat ani telawa hetianga nun boi chual tak rilu lam hnit lo taka awm lai tak hian wani thlak takin kan ti don nge general sai chuan mi padang atong le ta hlo maya a hmin chu deni pelosi ni in a pasal hlui tet amon nen chuan anin letling thok ani ber maya ani ro hi chu electrician ni in Long Island lammi ani a ma se Long Island a po kan hriat lar mi ho sa ho chena Long Island lama khani ravin minaran le har sawe tak tak ni tin e chop zong ve tok tok chin ho chena lama zo khan a cheng thonga tin amon ti in pakhata khoi emolai siam thatna tho angaya chuta thok to chuan an roya ana tho thom hno le electric bongrwa nen chuan wiring siam thatorin aron kala ana chu a thok ta mol mol mai ani deni hi chu mi ho sa le challang ho nen chuan an mi zia hi ain anglem lawa a sang hlak ani ber fiam thu adu in a tong bor bor thina tin to te po in bia se an mil to ka komdan a thiamin an poimo ta ber emo tia in ngai tir dan hi a thiam imi mai boka ewang tak hian abula om to de chuan an ngei na thinin mi in muam u ber si te po chu an nui bo bok thei zel maya hetiang mi zia nei ani awang hian general sairil runa le a khovel lo ke chemek ngai saka dua to lo thalel em bok se chuan deni chu angai na tabya maya lo ngei na mai ni talavin azuna chuan wai ta pat mai te chuan an pati chuan in kop chhauta zelin atira chuan a pasal chen to ril runa a kho han nem tu tur angleka kop kha ania ma se rei ani lo general sai chuan deni chu ti takte in adu in angai ta em maya chuti lai mekin deni la electrician van chong ve to tak khala na omna lama pianga in khalkwal thin kha to na zong karman taw akum khatlo po ina ale theilo tur khalta zai zain designer thom hman taw tak tak nen restaurant changkang tak taka zanjia akila ani na taka chuan mi ho sa le langsa te chawina anton phak thin chu atong ve ni tin ta ani ber mi ma sela hem ton se ang to po mai anin hriat po ruk them bek na hmuna chuan deni din hmun in thlak thleng na salatok chu to man an hmu mai ho lawa electrician re thei ve tak thin kha millionaire ang main a khosa ti in mi te chuan an sui sep sep po thena deni le general sai te po chuan chutia an chungchang mi ina an sui sep sep chu shilo ani ho bik lo ma se enga ma an ngai du lawa an pahni chuan an khowela an tleidun em mai ani a hnuwa prosecutor te soidan chuan deni khan hunrem chang a hmuwa me che ho satak pasal chen hlim chuta anin chenna boi puilaya boruak chetak ommek kohar le riluna taka awmlai chu atong fuwa awani na tur ani ti sha in chwa atum holo chuta a pasal chen mek chu lo thi in emo lo om lo palta phei chuni se genero sai sumne pa chantur tamjia kha a hre renga atan chuan lottery man ang mai ani dona zona om chhun chu chung sum tamlu tok mu thei tura ati nga chu ati nga mangem ti chau chu ani ti in an sui nge nge te chuan october ni somni kumsang ni pakhat engineer tet amona chu a weekend mang turin a in East Hampton ami pan chuan a in khal chhuaka hei hi chu alo ti zia thindan sim sim ni in heti lai hian an no pa in chenna chu ti fel ani chep to boka chuta chuan thlatam tak in biak na in hnial na le indoor ton na an kalpui hnuwa tuna chuan a fel ve thei tak tak don ta ni in alanga ni tam angai to alo bera kar khatvel bak nga angai to lawang chumi hnuwa chuan le kha te sign fel ni to in anin chen hlen to tak tak to na asum tam zok a hum theya
chuba ka an fatikol phalna po chu ama zok pek ani don boka adu dan takin thil akal kan ti theng chu te tapo aril ru ahim ro veng e yang a in nuam le ro pui zeta chuan zanja in movie te en vela chumin zawa thamang taka motorin ain bo se zuita ani chuan thlatam tak anu pui ne na anin chenna tur boy pui wangin ril ru solawina oma tuna zong ti tur pui mo zong song ati fel veta nun bol jan thar le torin ain bo se the to ang chu ma se he azan nong bera thilthleng dan dik tak hi tu man an shetalawa a shetu om chun la chu tol thatu ber chu ani maya kan sha the chun ero chu hemi zana nge jinglama to zok tet amona ina chuan mi tu emolo tin awa thata ani ti song he ani deu mai nima sila mi tu emo chuin alarm system om dan chachang tak teta chu thingei tura do ngoi ngoi tu ani ti ero chu a sha thei thung a chan po teta chu voi tam tak ko thlak ania rang taka that mai lovin na to shepa thetir kher du tu sol no ani ti a sha thei ba ka manjoa engmo ber mangin teta chu na sataka suisak ani boka ma se wandoi thlak takin tol thana manjoa hi shiatle mu chwa ani ta lau thung le chuan investigator te amuna an ma thlen nuwa an ril ru la ngal cha tu chu tharum emo ti luina lo na nu ma omya lo ti te tukver le kongka ti chha ta om haulawa tin tol thatu hian alarm system hi a hachang ti a shet boka a code a shia ani lo poin khoidang lamdan a shenge ni ti chu a shat le boka ewang tak hian tumlok po ni lem lawa rukro walu sakli ani lovin chu in changa chu in nei to pa te ta kher chu tha tum rana lut ani ti chu a chiang ngal angreng viau bok ani tet amona mi hlotling le a thlen chena pianga hlo cham du ngai lo mishing manil zole in en kol chatak zom le sum le pai nga tak ni chin kha ama thata dam ve reng tura do lo ngoi ngoi tu anom nya se chuan a thil ti thein zong song ta chu engma lo mai ni ve ta thobin ama in lum ngei mai a chuan ti theini lovin tha ani ve ta thosia tet amon thi tho chu chanchin bu milamina an lo shiat nuwa chuan mi puya adar chak ngei mai millionaire ama min sona nge tha ani mo engwangin nge engtin nge an tha the zok tu nge tol tha to cho ni ta ang eng ang che in nge an tha ang le te chu newyork khopuya ami cheng te ti ti tuiber ani ngal ta zata tin an chanchin sha chan deuh chakin mitin mei chu anin zot kwal ani ber rin ang nge ngein atopa chuan to po main anu pui chen tak genero saile a kopui te ni te chu an jing hlel ngal thum lo theilo pin fiana om lo ma se mi pui nol pui te chuan genero saile de ni chu tol thatu muin an mungal vek ani bere chati ma na kalain te ta thina an chui mek lai a thi atanga thlathum hnu le ka chuan genero saile de ni chu ani nei zui ta mi amaya hetia ani nei ta mai hi makti a hlo lo theilo a pasal hlui chu thedan pa ngai ni lo rapthlak taka soi saklum ania chuta a thina chuan mi zong zongin an pathi chuan ring hlelin an ko ron meka chuti laya hetia abial pa han nei zui ta mai hi genero sai hi a ange a hoi survey shim ni so kangle heta investigator te ngei dana chuan genero sai le abial pa hian asum le pai an du awangin teta thattur khan ruwa mana an siamanga an phiar do nanga tuna zong inthup boy pe to lovin heti hian an pathi in ka so official takin an ron pong ringat ani an jing deu ber bok ani tin mi zong song investigator te po tiamin genero saile te ni te ngei hi teta thattu ani an jing vekloma ma se tol thana khe sung chang he cho ti zong zong ngot thei ani se lo rin hlel awangotin tan tir theila ani heklo ngun taka inbo se angaya tin fin fiana le thildang om the zong song la khoma ngun taka zir chian vek angai bok se chutiang ani awan chuan investigator te po man mo rom theilawin mong changin uluk takin anin bo se chawa potna pho chwatla ka engkim bo se anga ewangin do theipo angai thin hle reng ani ti chon kumhni se chutianga ma an lak nuwa chuan investigator te puin an case so a more an bok chaweta a chuta chuan a topa march thla kumsang ni palia khan deni pelosi chu second degree murder case charging police chuan an man theita a
he case set hi chu hun rei tak mi te ngei ven ber le ti ber ani chhauta hial mai chanchin bu mi te la in soibel tur tharlam nei tumin anvir boya thu boy ngai to ani chung song hian courtroom chu a kha in an khat mur ni tina chanchin bu mi lamla si chan ngei tumin an lo man hlel boka newspaper a chho ma sa to ni lo hlawin an phepat vatlom ani ber hei hi thil makpo ani shan lo he case kher hi chuan mi mitle beng ala lo theilawa abikin true crime lam ngei na mi tan phei chuan mai phalchi zia sang ani lawa an ngei nat le ngai ven ber chi sum in ngei zona nu pe in chenna twal thana millionaire le minaran electrician ve mai te in kar bo rok ani tlat mai se ye chuan ko ta chuan prosecutor te chuan an khi sung chang chu an han sei te par para atiar te atangin twal thana man ro so tur an nei lo thote fingerprint an nei lo thote deni DNA evidence an nei lo thote chu an sei chok tel ngal veka ma se an nei ero chu denian teta atha do chan to thatak tak an nei tho chu ni a chuta chuan prosecutor chuan jury te hna han ngei to ve ma te o deni hi electrician in ni tin in hlo chopa ezong re theive tak ani a in le lo tha le sum le pai engma nei ngai lo ani a general sai tong fota in anei phak tora alorin ngai reng lo chu ani chhautamaya tin men son ro pui taka chengin karman tonian designer thomthaman to pui nen momang rama cheng angmai in wane na chu atong ta thuta chu chuan mishing mi ze pa ngai nei bel do na nei china lung oilo na chu ani ve ngi do na tin ti tale general sai te chu anin chenna ti fel ani chep to a miri lo te a fel to me don chuti huna chuan general sai chuan apasala ka tang hian sum tam tak adong do na dam chunga harsalawa khosakna khop chu adong emang ma se te da chu tuna hian lo theta se aro zong zong chu general sai ta vektor ani da thonga achan po anin chenna chu la sign lo la ni in dan angin general sai chu no pui alani tlat mai se in chenna final ani ma a te ta chu a thil lo ani chuan aro sumai ni lo a in ro pui tak tak a art gallery te le ase sang de chu general sai ta tor ani mai do na in chenna atanga a pek tor ne na khai khin chuan dollar khat le dollar za ai po in a in thlau zok te do na chutiang ani chuan ani po in teta sum le pai thi san chu dam chungin a chen heu thei don tlat mai si atan chuan in chenna a sign fil mangi ya teta thaba ka tha chu omlo ti in anlon sei ta dap maya ma se deni lawyer te defense team lam de chuan chu tho chu an ron hnial na sange mai khonge evidence khonge DNA le fingerprint proof khonge twal tha na man ro in ron chop chwa thei zong chu thu mai le rin dan mai ni e engma evidence in ron chop chok theilo deni hi a thil ti awang ni lavin ani na awanga po chhia inni mere the Hamptons million housing nga po tel phawe ngai lo tor ani in shat awangin in zoma ani na le adin huna wang hian po thlogrem changa in hmang mai ni in thu sei kha chu thil ni om ang tak ma se evidence ero omreng si lo ani a ani na taka chuan deni hi twal that to ni tiar indu em wangin thu in phwa khomrem tamai zok ani e ti in anon tangwe ta thunga amero chu jury lam chu defense channa chuan a hne mi lo nyang chu kar tam tak thu buai an ngai thlaka evidence om thei ang le thu se to sang te thu soi te an ngai thlak nuwa chuan thilthleng thei te kil tina tanga an zer ho ba ka an sei hovian ngun takin an ngai twa ta a chumi nuwa chuan atopa thutluk na chu an siam thei ta ani December kumsang ni palia khan deni pelosi chu second degree murder mangin thiam lo chantir anita a kumsom ni panga atanga dam chunga lungin tang tor sim ni in anmana tanga ton thleng hian deni chuan thiam lo na nei lo le ti swal nei lo ani tho chu ala soi char thunga tin tan ina atan hnuwa an interview chompo in genero saile bidang te chu po kwalin ama chu bumin a omnia a sha thotile engtwal ma a tha lo thote twal tha to dik tak zok so to na himpialin ala te vel mai om sia ti in a sei nge nge le chuan deni hian thudik tak a se zok te po ani mai theya
nge adomai mai zo kan chimeu si lo nima sila jiuri te kha kong om the zong zong le thilthleng the zong zong ngun taka anjir chian hnuwa thutluk na siam ani a keini minol pui aya fingle thil chu thiam jok ani boka thutluk na dik an siam tora ngai phut mai ti ang tichuan tet amon thina hian a ngong pha kho to te mai po hian chan an nei vek ati theomi general sai khan denia thu boy a chai lai te man ani zong zong te kha ekma a mu ve talawa atia denia rin hlela man ani ma august la kum sang ni som ni pathoma khan nuti kan sarawangin kum somnga pakhat mi lek ni in aboral de maya chumi ban chuan khamizan tet amon tha ani zan october tha kum sang ni pakhat zana thilthleng kha chiat ani emo nei lo emo tol thatu kha ashe rengi ashe biek mi alo tak tak thil sha juk te alo ne rengim ti song song te la chu kan she thengai don talawa tin thuruk shiat alo ne reng ani puin thlana aliam pui te dei mai si heti lai mi khian ti tala khan tha ani ma khan athuro chia alo la jiak thar tha ho lo maya anu pa in chena chu ti fel phuta chota asum le pai din mun dik tak asiat nuwa zia thar that atum ani mela hetia genero sai a han thi vele tak sia phe hi chuan a boy ta noi mai lawyer so anin be ton zak zaka beng lamla tu in nge chumi khami ber so control ang ti in an lo boy ve boka chotian chuan kum tam tak chen felna na hun mangin lawyer se chuan an ho sak pha loi man hlom nge nge ani nima sila heng song song a hian atwar na saber tu so hir unau te khani in an pa kha thani in an chana chumi zo kan sarawangin an nu la chu an chan le taringo si chutakara nu le pa chan omzia she thiam tur le an til lawa khosak an zer tan ve chaw lai chuan puitling rwal ho chuan tunge an ma ni chu kol ber don ti in chu in le an sum le pai te in chu reng rengin lawyer so roin anin ti boy renga chu mai lani lo an chung ko chunga thilthleng zong zong an pa ber tha ani atanga nu ber mi zong zong ina an rin hel dan te chumi hnuwa thilthleng sang sang de chu chanchin bu phek tina le headline na an hu choi choi renga an nun zong zong chu mi pui wan tlang mu theya pho chwa ani ni tin mai si an ni no pang te tan chuan om ngai na om lovin an nun chu a chep tak mi mi wa an ni kumrol ang lekina an thil paltlang hi arit ma ma ati the omi Ukraine atangin ramhla taka chungko dom tak nei ve to tura in ngain an local khania ma se an thil ton te shepi rapthlak tak zet ani tesuan tuna zong hemtons khulai cho angai te in alaoma tin ni tin party le event lian tham tak tak te po cho ala thlan rek ba ka mitin mai te cho anun phungpa ngai zo in an piso so boka tet amon tha ani na in ngei po kha shala siam danglam shet ni to in nei tu thar alo nei to a anei tu thar la chuan tun ma thil de om lo tak lo thleng to chu ti re tu min thei to pa chaw thina chu in nuam le ro pui tak ani na chu ti lan thar tir le atum hle boka ma se mi te chuan chu ti mai in an thei ngil thei lo choi chaw a hlo le fo lo thei lo ani te chuan deni policy po kha tu na hian la tang mekin ngai thlape an om pho chuan twal thatu ani lo zia le thiam lo na engma ani lo zia chu ala soi ve reng china engtik ni bera imo chuan parol te puin aloron chuak ve theima na thu nei tu ti lam thu thu aniang chu te chuan he khe sian sum le pai ho sakna tam tak niin mi hlo tling ber ber po ni ma ila non na hi chu leirol ani lo zia le e khovela kan dam ve do lo tlat tu an om mel chuan e khovel hian ahum kum khwa thei bik lo ti atilang chiang viau ome ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case song sanga in ngai dan te comment section lama in lo soi vele chho don ya